Tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain chibai le vek ule tun chum video chuan movie dang dai le mu nom tak kumina tlang zar shell ti hi toikim taka thlira ngai thak ho zoi na hun ilo nei liang umyang actress lartak Jena Janeiro ichu bual thlenga chunwa yin tuma kashil theisi loti in mangang takin achapna sahlia fora chuan mi tu emo abepa bokani achona chuan thildum lian le rap tak om thwa bokin chemin achun ko chek chuk to nge a chuti lai tak chuan mi tu emo anron lut ro ti sha takin awi te chu abo zui ta chiam maya in chunga lut ru tunge ani ti sha silo mi pakhat chuan Jena ichu athat zui mak mai bokani chin sha lova actress lar Jena Janeiro I bo thu chuan news channel sang lo ngalin heti meklai hian actress choi velam to Samantha lekpo film thar chuak tura chan in be save in audition nei tur chuan athok chuak ve a audition nei ve tur dang haula chu anlo tam nek nge a ama aya no pan mel tak vek anlo lani bok Samantha chuan audition nei ve tur zinga chuan kumsom malama a om chin Chloe po chu alo tel ve reng ti mu in relote audition nei tura ko lu chu ani ve ta film lama nu ma lo nei ve to ani awang chuan director nen anin ko manga role po chu achang mai done mo ati lain alo ni hau lo maya a director ber po chu alo om reng lovani midang te ang thawa audition ane zo nu in vunnat na thakle pungdu zet mai psoriasis veimek Samantha ichu in bua zuin audition ane ilai alo record ruk te chungai thla in achap zui chiam mai audition panela thu te chuan kumsomlia upa ani to awanga an hnol ngal thu chu tlang takalo shil bolin rol po chu achan lo mel rap thak le a chu mai ba ka ari na chu pai tura lo ron bokin treatment te la a alan dan te po chu uluk thar zwal turin anlo cha bokani heiwang hian film industry a cham ve reng du Samantha chuan chuti laya beauty clinic lar le changduang tak shell clinic lam chu a on ngal tui mai bokani achian lidiai te chu shilve in shell clinic lam pan chu adu deuta ut mai hemi nu hian tlangwal pakhat nen chuan in date dunin chupa po chuan a mu nu ang ti hle in TV show pakhata achang ve to ani ti asiat nuala chuan a mu nom lem lo khop mai an la ti zuya a nuala an han in hnim nai ve deuh dona tlangwal chuan vun thak nat na ave ti chu mu in a in thiar film sanrang le hle ani hemi nu hian Samantha chuan TV a Shell CEO Zoe Shannon an komna te chu thlir zui dau in kumsom ruk pariata upa ani to chungin ala no pangin ala lang chalai zak hle bok heiwang hian Shell clinic lama inti moinal du ve tak zet Samantha ipo atu ka clinic lama chuan kaltange yin alu rualin NDA chuan in sign in tier ni bokin co-founder Dr. Thaddeus Brand chuan khovela thilnung upave theilo tam tak omin entirna olsam tak chu jellyfish le lobster te hi ani a chan berpo special enzyme anne iwang ni in chumi chu mishing te apo man ve thei tura duan chuani in chumi mang chuan upat na hi dan thei ani to ativel Samantha chuan clinic chunga treatment lave tur atet laya om chin Chloe te chu mu in nuamati chia lo chu chwale mai tumlai chuan chu mana an Dr. Hubert chuan ron mu manin treatment la du lova kaldai atum chan chu azot ngala hemi nu hian Dr. Hubert chuan an patient pakhat ama ang chi a vun thak nat na ave wanga mel mu tla ka loipo nei to lo thalak before and after that chu entirin kan treatment alak nu hian adam makalom ivun thak nat na po khan adam pha nge don ani ati nu in Samantha chuan ani le a hlau omem ti in a hlau deuh rawawang chuan adil chut le a surgery paltlang tur ini awangin risk hete te chu omve a MAHSE anamia lovania kan treatment ilak chung chu kumsom ni po liam MAHSE vo in ai hian ni khat po in ilan upat pha alowang ati awangin chutianga omve chak Samantha ipo chu min veta in treatment chu ala ve ta nge ani treatment lo la ve tho Chloe nen po in hula in ani la chuan
audition an pek dun na chuan role la tura lak ani thu te chu shilin MAHSE woman role lak na kanei don vangin ka hnol ta a ati nu chuan an treatment lak me ka wanga la om nuam thei chia lo zam de utlat samantha I hne na chuan kanau panlai po khan tui chenjir ka hlau thei em khatiro MAHSE nang chuan hlau lo tura min fuin ingai anga hlau omani lo ti in min fui sau china ni kha vuin ni thleng po in kha I thumin chil khan thil hupur omle zam om deuh ka ti don emo ka ma chon don chang po in min la norkal china sin tibokin chu thu vek chu samantha I chong thamwan nan chuan a chak chuak vele ta chia bokani treatment la samantha I po in laser treatment shang te chu paltlang le in a course azori tak nu phei chuan mu thein a eng ngal deuh sot maya a psoriasis te po chu alaudam ngal vek mai ni chu chuan samantha I po ti hlim hle in a konfi pha ta deuh sot bok hemi nu hian a treatment lakna Shell Clinic an CEO Zoe Shannon nena changin a ina huai hotur Christmas party a telve tura somna te chu dongin alom ang reng hle gym te kala ati tur ang te ati zo nu in zan lama chuan mani to ka moi in ti vele konfi takin Zoe ina chuan alut ve ta zan mai Zoe po chuan lo shengal chatin a show chan na chu a en ve chin thu te shi luamin kanu nen phei chuan kan mai ngai lo shim khang hun lai nen khan I lo langai rengani hi te ti velin an treatment chuan sanjong po chete ya a bel cha ve chin thu te chu shile bokin chu chuan samantha I po atilom ngei mai zanre an kil haulai po in Zoe chuan samantha I chu ngai sakfa le in zanre ei khamnuwa Zoe in fangkwal vel samantha chuan Zoe room achanga thomak tak ron chuak chu sha in ave enak chuan ama Zoe lek chu lo ni in samantha in thiam che lo chuan ho ngal tumma se Zoe chuan chel lui tlatin an treatment na tho dan shang te chu chipchiar takin a shel zui shep treatment alak to hnu po a ani dan tura lokon fi hlei thei tlat lo samantha I chu counseling zui bokin anun thar chu nuam le hlim tak konfi taka chenjui ham turin thuron ape bokani thlathum aral me chuan samantha I po chelo so ta hle in a konfi rem ta hle Zoe nen po in nai zui viawin chan chatak angin an ani taber mai Zoe po in kom ngei ve viawin a ming nung dik tak chu Shannon nilovin zilt ani thu te thleng chuan shilin an hlim don ar chin viawani MAHSE tum khat chu Lydia I chuan samanthai ngonga chuan thil dum bok ringot mai chu mu in Dr. Hubert chuan engma hlo thona tur le omnom lo na tur a om lo thu shilpa in ol samte in alo lak thak sak maya damdoi te chopa in mamona inei takin ti in a number te chu a petel bokani MAHSE in lama ho zui samantha chuan zui rutu anei tlat mai police officer pani te chuan ron lu chil zuin Chloe bo thu shilpa in achin asia em ti te chu an zot ngal mula achung chang engpo shiat inei chuan milo bengal donia anti nu chuan chhuasan zui vele mayin samanthai mang ang po in thil omzia chu Zoe shilve ngalin anila chuan police tak po an lo ni lo theyasin kan elpui clinic kan customer de ti hlawa rik rak tum emo an laka changa information engemo sha tum te po an ni thei alo ti sakdai samantha chuan a enga po chuni se Chloe chin chu sha dan ngai to atura atele sham nu chuan aban reka chuan thil dum mum til tel bok chu aron omle to ani ti mu in angai a chhalo ta viau mai anung jang lam thlengin alo om kwal chuak vek to ani ti te chu she chuak le ta zelin chutianga om nuam lo taka a om lai chuan no ke thom sha in a phok zui shu MAHSE azote in wine bur atike palani ti chumu in athode huai chuti mek lai chuan a phone ron ri in Chloe aloni ani chuan keima hian thil diklo enge motako omani min vilin min thli reng bok ti zong alaron soizui atuk lama la samantha I taksa chu pum thak ti ta in thil dum puar pip pep te hola chu akelama po chaidar chhole to in film achan lai te chuan achan pui pa chu tuiril dum tokin alwa khum ta shepa ahmazona journalist po chu alwa khum le sham Zoe chuan ron mungalin mang ang takin samantha I chuan a chon chho vela thil dum
chai dar na sat to dan te chu alo hmu tir nga zunga zoe chuan kan enkol dam le vekang ti in chulai hmuna tang chuan shwai chhuakin a in lama pan puita ani zoe chong manga shil clinic Dr. Hubert po chuban to ni in Chloe chu Paris a in sondai lom atiboka ngai thathei to lo Samantha chuan akal son lok hlanin bathroom a minlo bero ti tu police officer te chu akol ngal zoe la chuan lo shevekin tunge abyak ti aron zot ngal chata tuma ka belo ti in Samantha I chu changyal ma se zoe chuan khoini le I phone ka lo en atile sham hemin hu hian Samantha chuan damdo inakal ado thu soin enga tinge he muna hian min shwai dai reng renga tia zona chu zoe chuan irin ngam bula imamo berry alom chu lo renga hetianga I chhuat te chuan engtin nge ka sum do na hin veta ang ka brand hi ataniam roi mai do na sin ati line Samantha chuan tuya the chua yin pona lo ngak reng to tu a chianu lidei lam chu panin atlan chuak ngal mak zoe driver chuan dantum ma se antlan chiat chan thei shamani heminu hian police officer te nena anin mu na tur mun chu thlengin lidei ero in kara alo ngak thung ma se poi tak main chung police officer te chu zoe hnuai mi te vek lo ni in hun hima kan shwai chi anga kan siam thave kang che hei chia hi Chloe kan zui chan po khania anti lai swan zoe driver po in Lydia ichu aron zong huve chia mai hemin hu hian bathroom alu chuan lama manga tlan chiat santum Samantha ichu officer te chuan zuin taxi a chuang to hnu te thleng chu an la zui zel mai ma se chak takatlan truck chuan ron suburin Samantha ipo tunatan ri chuan azalen ta hlavani atak sa dana wanga mangang panmai tur chasi lo Samantha chuan Dr. Hubert chuwa mu in atak sa dan vel te chu a entir nga soksoka Dr. Hubert chuan klinika kal achat ber arin tho soima se man ani pallau Samantha chuan ina enkol mai tura angen tlata wangin doctor po in na chhok na chu pehma sate te in engemo apol sop ngek na tuya chuan anim zui ta bor mai ni ahun lai chuan Samantha ipo in na ti hlema se zing a har nuwa ero avundum trek truak te chu an lo bo ta duak mai ni ti mu in ahlim ngei mai Dr. Hubert po chuan tuk chuan teron pe thlapin chulai hmuna chuan Samantha ipo athla amwang viau mase Chloe ming in bel na dam doi chu ahmule ta si thil omzia azo in Dr. Hubert chuan nang maang chi a hian mang takin kapuina dilin minron pan ve thawa ti chuan kan pani khan kanin ngai zong zuita ani tuna ani dan phung nen zong po hian ke chuan kalam mangai mani ati nu in Chloe chunga chuan enge motak athleng ti shethiam Samantha chuan in chunga omve rinalian tak chunei zuin akau zui tora Dr. Hubert chuan dantum ma se ati hlei theimek lovani hemi nu hian Samantha chuan Chloe kalnan ani na room chu zong huma se amit mu ringot po chu rap tak alo ni to si Hubert la chu tu emo chuan lo that makin Samantha ingei po chu ni khoshelova tukluk zui ani ni khwa aron shat le nu in Samantha ichu Shell company lawyer le founder Dr. Thaddeus Brent te chuan lodin chilin lawyer chuan Chloe chu achat vek thu shilin tuna hian enkol na chaber ber adong me kaneti in Samantha iril ru chu mintum te ma se ani heroin an clinic thilti dan tenom tak chu tlang au pui atum ru hle si reilote a zoe po ron langve in idu du chuti lani mailom kantan thilpoi te vaktur om chuang lo nang ve I mahun le I career atop ngal vek ani mai I psoriasis aron omkir le bokanga ti in Samantha ichu inrem siam puya an som le ta ngoi achu reng thei ani phot chuan share pek ve ti an tiam baka adam chunga enkol an tiam telbok a o harlu tuk chuan zoe phei chu ti thinrim man leklekin anorin anorlui ani taber mai nima sela Samantha ero chuan anrin lo dan dewa changin kamoyem kanalem ti vel chu enga tinge kalung kham chiam na chan tur mel thatle lan moi hlu ringot hi engma ani chuang lo ti hi kazir chuak tu ani nangni ang hian sum do na hlok le te nom tak in kalpui theinan me chetam tak teril ru suk sakin in ti kholo zo to a
chungril tui ek chunga pon lama that le moi hlu ringot hi engma ni lo ti chu nangma ni awang bo hian ka chiang ta viawe zoe zil ti in a som na chu a nol sak mak hemi nu hian Chloe chu motor lian zeta ron phur thlen ni in Dr. Brent chuan Chloe case mak danglam tak chung chang chu lo soi fia nga zung zungin ama ada lu lobster enzyme chuan a human cell te chu a ne chu tlata wangin tuna chuan Chloe chu lobster lian le shol taka achangpum hlum to a atan chuan clinic om hi a him ber to ani atitamai MAHSE poi tak mai Chloe chuan an hung na glass bang cha tak mai chu tike theitlatin Dr. Ben le lawyer te chu ol samte in atihlum ngal Samantha itlan chia chu Zoe chuan zui ngalin atlan chiat na lama Samantha chuan chulai hmuna shen be mek a chanu lidei po chu mu in a chwa zalen ve ngala hemi nu hian an ma ni ron mantum Zoe driver po chu lobster a changta Chloe chuan aron tha sak le hlau mai electric taser ne na zui ve reng tu Zoe in ring lo lai chu Samantha chuan nung lama changa ron be thutin Chloe chuan aron bitum zui vele hewang hian asahim na zong Zoe chu glass tube chunga chuan lut zuin tifu a in ti man ve nen atifu le talo chiawa system on ani nu phe chuan glass chunga kal laser chak tak chuan atak sa chu tikang sornghal chiam chiamin athi har lo hle bokani he thil thlen nu hian lom tak main Samantha ipo in film industry chu alu chil vele theiboka tin alua omte zong an thi fai phiar chungpo a hlok taka laran chhun zom reng shell company te phena thudik rap thak tak chung chang po chu zeb nei haulovin akal na pianga apuang zar mia mai zel bokani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thlenga min lo thlir saka wangin kan lom tak zeta video dang lo chhuale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong te in zawa yin ni man nuam mangcha mutui le vek ule